Vawiin hi May ni 23 kum 2025 zirtawp ni a ni a, tun tumah hian khawvel hmun hrang hranga tui lian rapthlak tak thleng chungchang kan tarlang ve leh dawn a ni. Awle hmasa bera kan en tur hi Australia rama tui lian rapthlak tak thleng mek chungchang a ni a. Sky News website in a tarlan danin he tui lian hi a rapthlak viau niin a tarlang a, mi tam takin chenna in an chhuahsan phah nghe nghe a ni. Tin, chumi piah lamah nunna chan te pawh engemaw zat an awm tawh bawk. Sky News website in a tarlan danin Australia hian thlali chhung vel ruahtui tla tur chu ni hnih chhungin a tlak avangin hei hianin tui lian rapthlak tak a siam a, mi tam tak he tui lian hian a tibuai nasa bawk niin a tarlang a ni. Tun ni hnih chhung khan Australia ramah hian ruah nasa takin a sur a, a la sur belh zel dawn pawh niin a lang. He tui lian hian a bikin Australia New South Wales lampang hi a nghawng nasa zual bik niin tarlan a ni a, sorkar chuanin thuchhuah a siam tawh nghe nghe a. Hetianga New South Wales huam chhunga cheng mi singa te chu an chenna in chhuahsan turin tunah hian thuchhuah a siam tawh a, a chhan chu tuilian hian a la chim zel dawn vang niin a lang a ni. Rescue operation hi tunah hian kalpui mek a ni a, thuneitute chuanin helicopter, lawng leh drone hmang tein tunah hian mi tam tak chhanchhuah hna hi an kalpui mek a ni. He tui lian avang hian sorkar chuanin school za chuang chu an khar tih a tarlang a. Tin, hei bakah hian chenna in leh sumdawnna in sanga 300 vel chu tun dinhmunah hian electric power nei lovin an awm mek bawk a ni. New South Wales Premier Chris Minns chuan ABC News a hrilh danin he ruahsur hian tawp zai a la rel dawn lo niin a tarlang a. A ai nasain a la chhur dawn niin a sawi a. Chuvangin, Australia ram hi tui lian rapthlak tak hian a la tihbuai chhunzawm zel dawn pawh niin a lang. Report thar berah chuan tun dinhmunah hian mi paliin nunna an chan tawh niin tarlan a ni. BBC in a report dan chuan ruah nasa taka sur hian Sydney leh Newcastle lam pawh a nghawng tel niin a tarlang a, hei hi Bureau of Meteorological in a tarlan dan niin Australia chhim lampanga state hrang hrang te chu a nghawng nasa zual dawn niin a tarlang. Australia Prime Minister Anthony Albanese chuan tuilian rapthlak tak thlenna hmun te hi zirtawp ni tukin zing hian a tlawh dawn niin an tarlang a ni. NSW State Emergency Service in darkar 24 chhungin mi 135 an chhanchhuah hman thu an tarlang a, tin, tuilian rapthlak tak a thlen tir atang hian mi 170 an chhanchhuah tawh thu an report bawk a ni. Tuilian rapthlak tak thlenna hmun emergency an puahna hmunah te hian warning hi 150 chuang an tichhuak tawh niin tarlan a ni a, mipuite chu fimkhur turin an chah bawk a ni. Tun dinhmunah hian mithi hi pali an awm tawh a, chu zingah chuan putar pakhat kum 70 a upa leh kum 63 a upa te an tel a ni. Tun dinhmunah hian North Coast-a chenna in sangkhat te chu tuilian hian a chim leh dawn ni pawhin tarlan a ni. Awle khangte kha tun dinhmuna Australia ramina tuilian rapthlak tak an tawrh dan chungchang kan report theih chu a ni a. Report dang te a la awm chhunzawm zel dawn ni pawhin a lang a, video dangah kan tarlang leh dawn nia. Awle, tunah ve thung chuan France rama tui lian chungchang hi kan bih chiang ve leh lawk ang a, May ni 19 leh ni 20 khan France ram khawpui Toulouse ah chuan ruahpui leh thlipui na tak a thawk a, hei hianin nunphung a tikhaih lak nasa a, tin chu bakah tui lian rapthlak tak a thlen bawk a ni tih kha kan hriat a tha awm e. BBC in a tarlan danin France khawpuia tui lian avang hian mi pathum laiin nunnan chan phah niin a tarlang a ni. Tin, he tui lian hianin kawng hrang hrangin nunphung a tikhai lak nasa a, hmun hrang hrangah chhiatna a thlen a, tin, kawtthler tam tak te pawh tui lian hian a luah khat hneh hle niin a tarlang bawk a ni. He tui lian avang hian chenna in zaruk chuangin electric an nei lo phah niin thuneitute chuan an tarlang bawk. Emergency call 500 chuang an dawng tih an tarlang bawk a. Thuneitute chuan theihtawp chuin tanpui ngaite chu tanpuiin chhanchhuah hna pawh an thawk niin BBC chuan a tarlang bawk. Video clip hrang hrang atangte hian chiang takin France rama tuilianin nghawng nasa tak a neih dan chungchang chu kan hmuhin kan hriat theih ngei ka ring. Mayor Gilles Bernardi chuan tiang hian a sawi a, kawngpui tam tak chu a chhiat phah niin a tarlang a, tin hei bakah hian Lei engemaw zat pawh a chim niin a tarlang bawk. Tin, hei bakah hian China lamah pawh tuilian hriat tur a awm leh tho bawk a, May ni 70 khan Guangxi-ah chuan tuilian rapthlak tak a thleng ve leh bawk a, tin, hei bakah hian Guangdong leh Fujian province-ah te pawh tuilian rapthlak tak hi hmun engemaw zatah thleng niin tarlan a ni a. He tuilian avang hian mi pathum an thi a, Mi pakhat chu chin hriat lovin a awm bawk niin report chuan a tarlang a ni. China ram hmun hrang hrangah hian tun hnai deuhah hian hmun thenkhat chu a lum em em a, tin chutih rualin hmun thenkhatah ruahpui nasa tak a thawk a, tui lian rapthlak tak a thleng bawk a, tiang hian buaina nasa tak hmun hrang hrangah an tawk mek a ni. BBC in a tarlan danin tun hnai deuhah India ram ngeiah pawh hmun hrang hrangah ruahpui nasa taka thawh vangin nunphung a khaih lak nasa a, tin chu bakah mi tam takin buaina nasa tak an tawh pha a ni. Nilaini liam tak khan India ram khawpui ber Delhi-ah chuan ruahpui nasa taka thawk a, tin chu bakah rial pawh a tla nasa niin tarlan a ni a. Hetianga ruahpui leh thlipui thawk avang hian Mi pali laiin nun an chan phah niin BBC chuan a report a ni. Thlipui chak tak chuanin thingkung tam tak chu a zung chawpin a chhem thlu a, tin hei hianin hmun hrang hrangah kawtthler hrang hrangah te chuan tui a tihtlin phah niin a tarlang bawk. Hetiang thil tho hi India ram khawpui Mumbai-ah pawh a thleng niin tarlan a ni a. Ruahpui nasa tak thawk chuanin tuilian nasa tak a thlen niin tarlan a ni bawk. Indian's Weather Agency-in a tarlan danin ruahpui nasa tak hi India ram thlang lam tuipui kamte chu tun atanga ni ruk leh ni sarih inkar chhung hian a la nuai dawn niin tarlan a ni. Nilaini liam tak khan Delhi Airport-ah chuan flight 50 vel thlipui leh ruahpui thawk avang hian cancel a nih thu an tarlang a ni. Awle khangte kha tun dinhmuna khawvel hmun hrang hranga ruahpui leh thlipui thawk baka tui lian kan report theih chu a ni a, video dangah kan tarlang leh dawn nia. Awle khati zawng kha tun tum video-ah kan ngaihthlak theih chu a ni e.